ziak tu TC lal nun tluanga edipa tau chong chiar tu ange na khol sing bung som panga na zingkar ma taka thawin tlangwal te chu an chengal sung sunga anin dai tlang boka tu chuan po an pe ma hle chote anei kham nu chuan valupa thum luai chuan an chhuwa wa na lam tur te chu a han sem kual zung zunga tlai lama khotlai fal bik lutuk lo tur le a thei anga ma a buk lam pan theu tura in cha chungin ngo chung lam chu an pan ta sang hloma chuan vora po akal na lam tura chuan a chuak ta nak naka apa lo chet tlak to na ni wang le apa sul nu a han chun zom thei tur chu a hlim ru hle bok muang changin tlang chip lam chu apan chho ve ta ni uluk taka chulai mun ma le boruak thi thlai chung zelin ngo chung thim rui nuaya chuan a mania an kalna lampan chuan akal ta zela engi mo chen akal nu chuan tlang zol po an hai chho ta hle chuti lai chuan a malama chuan thom ron reset set chu a seta zau maya lai king le zu va thom satli ni main langma se in ring tak le hriat mai nei tum ho lo thom ri wa ngai chang renga om chuan vora benga chuan thom satli mai zongani ta ho lo rang taka thun hiamin thom lo chu na lam chu a han ngai thlawang wanga ma se thomiro are chun zom ngal mak loi si phim khur taka malam pan tuma a han in siam rem tur chia chu thom satli mai zongani lo ti a hre chiang ta kher mai a kepen po chu a top chiang kher mai Amazon chak deuh loka tang chuan keite hi aron dok chuak zok maya chuti rual chuan apia loka tang chuan sakhi chal thazet mai hi hlau nei ti hriat zet hian a dok chuak ve ngal zok bok chutia keite in sakhi chal man ngei tuman zet chu an thom po tha in an chak dun per ngei mai chuan vora kha phim khurin thom dim viau lo se keite thin chiat zia ngai tu phei chuan awan nei kan ti lo thei lawang tlang zola chuan chuang ka in amania an fan to na tlang let liam lama chuan akal liam thale ta a zoi muang le phim khul takakal zelin apa che sul na mun nge ya chuan a han ding tawang fanga chutia thil ngai tu mu tak nei a awm lai chuan a thlang lam som nga vela thom ron rideu sat chuan angai tu na tanga kai har zokin uluk takina mit chu alen ngal vata a thlang ruam lam tanga ron ri chuak ni in thom dim lutuk main apan thlata hriawa tuna zet chuan thom ron chuana le awm na in kar hlat zong chu lam som ni zet zot chau anita mak deuh main chulai mun chu ruam rei dup mai korpui nar ni om taka zol dur mai le tui khu nar ni om taka tui na chiau deuh per pur ti deuh chep chup pat e kina bom kha deuh zul mai mun zau em mai si lun lutuk mai ani ti hai rual lo chu chulai ngokar le vo thimrui mai hnuai chuan aloin phum ru reng mai chu lo nia apa po khan he si pui ngei mai hi a thlur bing ani ngei po ring ngal mai bok chuti lai tak mai chuan tuiliak ri hlup thom po chiang takina hre thei takhop mai pen som vel chuan nei le thei se du thu samin engkim a thleng thei tawang chumi tur chuan phim khurl tuk main malam chu a han pan le ta zala atum na mun thingbul phen tur hun rem chang lai azuk thleng tange nge a chuta zet chuan chu si pui bial chung chu alang chiang take kok ngei mai athil mu awang chuan vora chu a phu chiang kher mai le chutiang em atum pang lian chu alam hungai lo shimani pi pu tena an lo soi thin aki mora sara zam rai mai ti an lo soi hial po chu om lia na hreta hial ani asilai chu phim khur takin a han lek kang ta riaya uluk mang kheng mai chuan a han tin tawang wanga anai tham to wangin azak doa po tumdu lovin tumpang chal lu lian lutuk mai chal dara tak mai ver sop tum chuan
asilai mu pui chuan nge mai chu a han met per ta pop maya ma se thil dik lo om tatlat mai asilai cheng chu ari khapa apuak tatlat lo mai le man mo taka silai cheng chu kau zui le rapin a han lek chuak le tur chia chu tumpang chal chuan mu nei ti hriat tak mai ron hoi chuak thutin a beng atun ta hru hruwa ring lutuk mai hian anar phit ta phut maya chuti lai chuan vora chuan aron mutange ya ngain aril ro boi man le ni tumpang lo om zia an sai thin po a se chiang hle a chuti ang lian le ro pui ngat phei chu lo om dan tur po ngai tu thiam lo hialani rang takatin le ngalin asilai chu a han met zui le thuai maya silai cheng in khakri bak eng ma ang thei ta chuang lo che than la le turin huna om talo ati thei om chun chu tumpang chal laka him thei dan tur zan chi anita chutia tumpang chal ral khel tak mai le athin rim hle ni ti hai rual lo ding ur mai a thli reng lai chuan a hlau thonang nge in thila thleng zui ta thok le khata chu tumpang chal chuan a ke malamin le chu a phiat ta sut maya chuti rual chuan si tuile chirvel ta chu a per chuai mai bok chu vele phit dur pa rum ngut chung hian a mazon chuan vora lampan chuan aron phin phei ta tak mai le ti ngai na dang om to hek lo le rang lutuk main chuan vora chuan be chanata na aman thingkung liang zet mai chu phen ngalin achunga thil thleng tur chu alo saku ser nga ta top mai ni mit khap kar lekin tumpang chal thin rim tak chuan abul ron thleng phei ngalin ari khian aron ri phei pop hini ber mai ma se thil mak tak mai thleng tatlat mai le chu tumpang sial thin rim lutuk mai ron tlan phei buan chuan atlan pel tatlat mai chu ero enge chan ti hriat chian thei kher mai thok le khata chuan vorom na pia deuh lok atang chuan sakai lian lutuk mai chuan angam lawatong ti hriat tak mai hian in sau sadur chung hian asahim na lampanin chak lutuk mai atlan ko zok la hi amit sirin awam voi maya chu thil a han ngai tu chian meu chuan adin hun loder thon zia chu a hre chuak ta uar mai ani chuti lai chuan tumpang chal po chuan a mel ma pa chu aum phak don lo ti hria in apil bo zui ve ta ngalani chuan vora po chuan film khuranga izia setharin anung lam malam le sirvel te chu uluk taka thi thlai reng chung le in ring ran chungin alo kalna lama bok chuan atol ki le ta zala pen some movel or chaw pen man tia chuan amazon hlamnga emaleka chuan sakhivar nal em mai hi thlamuang le ngam pazet mai hian ama aron en ran chung si hian akal na tur taka chuan aron ding taran mai rewa chuan vora chuan ranglutuk mai hian asilai chu in sakhivar danglam tak mai chu atin ta teu maya chuti lai tak mai chuan mu lo bei sei em mai lasinu la mel thavan kai hoilo paringe mai chuan no takaron mel pa hian nilave chuan vor atel lo chuan hengo pui chunga hian ihim theilawang aron ti zui ngal boka chuan vor chuan angai na shelo hle ani hoilo par chuan soizom le in chuan vor hei hi itana ruat ani itana nunga itana thipokang ma se film khur le zualla voin ang khan thil pakhata iril ru zong pengai suang che voina ihim theina chan kha tuna ima chon mek le thai tum mek sakhivar wang chau soni ti in a han sila chuan vora chuan sakhivar lam en chung chuan asilai chu a han la thariai chu vele chu sakhivar po chuan ngai ngam mel takin chuan vora chu ron en ve dau boka chu mi nu chuan ngokara chuan aliam zui ve ta ngalani hoilo pari tona pia nga om dan danglam zia maile thil dang reng ngai tu theitlat lo chu chuan vora po chuan a in hrethiam theitlat lo
ตุมเวเวียวทีนมาเซตุนเทงปอเฮียนอละดังลำตัดละวันนี้ห้อยเหล่าปาริชวนวอร์วอินาอิกาตุมปางเสียเลียนค่ะกันลลปาคอยลายนีอะอดวดเลบอกมีตำตะกินเปลตุมินเฮลายงปุยเฮียนรอนช่วงกายตัวช่วงซีงะชวนนิปาทางเจ้าจะเชียนดูนเงยพวกขันติลเงสินมาเซอิปาเจสวนนาขันกายนี่ละสีเทียนอินทำหน่อยนักันในละวะอวันด้วยน่าไอเวเรงอันนี้เฮกันลลปาเสจัลฮีมันเดวจังขันถูอ้อยละวินอลุลุลเลมายะจูวางินอลกะเฮียนกันลลปาชวนลุงอ้อยละวะอามาหุมหิมเลอัฐวางเขาเฮียตุมตอเล่าทัวสวยเฮียละนี่ตีนรันเสียชวนวอร์ชวนริลรูเตอินจูวางจูเหล่านี่โมตูมาแรงอินเฮตุมปังเสียเลียนกะไทยง่ายแรงเหล่านี่จุติรัวลินสิลายพวกเหล่าวางอินตูนจุมจูอลกาวานในไหมปะอาวานในนเฮียนตอบสินละในข้อปังตีนไงตัวเนวะเฮ้ยเหล่าปาริชวนวอร์จุปันนาอินชวนวอร์หุ่นไรตักชงจุนังมาใบสีตักินแหงปุยเจ้าตะกะเฮียนขวารตักินหุ่นเหล่นี้กะเหล่าเชียร์เลี้ยมต่อสินมาเสตูน่ะชวนอิลุงดุมตู้เงยต้องต่อบกะลิมตะกะดำชงนี้เชียระมังไงนปาร์ตลานดุนตูรินกะดูเจวนี่สิงมีเล่ขัวฟังการะจงลายสุยกันตัวเริ่มไทยง่ายละฟังมาเสให้ฮิเชรงละกะดูนี่อิตานกะอมเริงงะมินมาหุนเปียไงบุละกอมเจลังกมัลสมนะเฮียนอิดำสูงอินักเกียนสันไงละวังเจอิไทยตอบสัวละเฮตุมปังจัลเนนเงเฮียนอินขาร์ตุงจูอิซอนดอนเนียตีอินหน่วยลำจูบีแต่ได้ยะจุดเดียหอยเหล่าปารินสอยลายแต่จวนนุยสังและลิมตักอังินลังมาเซอลิมนามิดเมงเพนะจวนขอหารนาทุกตักอเมรอจวนวอร์จวนอหมู่ไม่เฮาเหล่าทุ่งชวนวอร์ชวนนุลบานะชวนกายทุตินเง็ดตักไม่นะปมเป็ดตะฟงมายะนังขัววางนุลาเมวปอเฮียนก็ละกาเฮียนเองมาทุบเลเซบรูกอินัยไทยจวงละวังกตานี่อมเรงวางินกะโลเมกะทินลุงเฮียนง่ายง่อยเจสินอิเตลละวากะขอหารชินเสียเลกะไงชินเสียจะปอยเชียดไงกะริงตูนกะอมดานซงเตปอฮีอิดูอังเนียกเสียดวางสวัสดีกันนี่นังป้นมินมาโมเฟนีตีกเสียดเทียนกะลิมชีนสินมาเซอิสัยดีกันนี่เองติกะมานังเนนเฮ็ดกันอินเริ่มถูกันใส่ไทยดอนเหล่าตีปอกเสียนังป้นมินมาโมหุนเปียงะอิตานกะอมเรงนีตีฮิเชเรงละคอยมุนปอนี่เซกรันซงเซลังเจอาหันติเวตาจูถูหอยเหล่าปารินเสียดจวนลิมเลนี่ตีเสียดตักเฮียนมิตุยลวงเงียจุงนรันนุยเซนะชวนวอร์ชวนนุลมิตุยสุกสักปะชวนอาสัมเซเนียงไม่จูอาหันจูสักตาเฮวอุบมายะขัวปออาจันนูตารุยไม่จุติลายาดาวชูงปุยชาตักนัวยชวนสิลเลาเบียทูอันนินลานตีเสียตักมายะจูงปุยมอยตู้ขัววางนุลาเลสิงมีตลังวาลลุงจิมตักเละทะเลตักมายะอินปอมฟงตะจวนเลยลุงมอยนะอันเบลชาอินทิลเสียมดังเตอายฟัมกิมดังลำบีกอันนี้นานเผาหลังเลียนี้นั่งไอไทยเฮียละนี่อามายรอจูงนุลาเลตลังวาลปะนิตะจวนอันนินการาตูมาเสียเทียมปุยเวเฮาเราทุรุกอันไปตะตะฟางะอันลุงไงนะจวนวานะต้องเฮียลตะเวียงสิงมีเละขัวฟังเตอินการะได้ดันนะบังชาตักไม่สุดลังตูร์ขปาเราปุยดังลำอันนี้เบียกเมียวเราวางินเราไทยเราขัวนูเราเรลนะจวนอปอดเชนเราไทยบีกแล้วนี่หอยเราปาริจวนชวนวอร์ก็กะละหุนตาฟิล์มคุรตักเลนริงรังอินอมละอีกนุ่งเละมาทิลเราแทงตัวง่ายจางรังอินมาลำปันเซลังเจตีอินอาหารจานนเละขัวเตตลายตากเซละจวนอินทะเลลตะกินเอ็นฟงจุงอินอันอินเชนตังเงนี่ชวนวอร์จูไก่หารังละอมินจุดเดียทิลดังแรงไงตัวเราเละคนละมาอมาง่ายเมมาอมเร่ง
ama hial po in run hun len dun pui po alo iai lo le palai hial tiralo ril rup tu thut to lal sai thang khon ula mel tha chuan vor sai thang pui nge po chutia chop le chil maya a han thai ngil thai mai po chu mak le inai seng he nge ya muang chang in buk lam pan chuan a kir le ta a phim khul tak lein ral ring taka kal zelin amit le beng po chingun hle bok kong chan ve ve la kal tong tia chuan zui tu anei tia setatlat mai muang chang lovin malama chuan a kal ta zela mun rem chang lai amel pareng bok mun zol fai thazet mai le thing ding thel sung mai mun theng thanuam tak mai hi theng thata lol maya chulaya chuan zi ngal kung uipum rual vel om loadinga chuan rang tak le in thazo zet mai hian a han sot kai ta zung maya akak puya chuan dingin azara chuan a in ra khal zui at boka asilai chu met per mai thai turin a malama chuan a lek ko ngal at boka ama zui tu thomom na lam nia riat lam chu uluk tak mai thlek wangin thom chu a han ngai chang taran mai ani tun trum chu engsa po ni ro se chu ti tak maya ma ron zui tu chu enge ni chia selawa chu chu tum lo hle a ma lokin a che sual thel to a che sual non le chu atum mel ta lo kher mai tuibur hom da vel a thut ren ron nu chuan a chak lama chuan thom a seta thuaya a kalna kong chu a ron zo ve zel ni ti hai rual lo hian nimbuk chu a ron che thlale zeu thina ma se a fai lai le alan theina oma ngai lai a chuan eng ma a mu ho lo mai ama zui tu chu a fim khur hle ti a hriat thei bok a chet manga tang chuan sanara na ni lo ti po sha chiang ta khop mai chutia in ral ring taka om lai chuan apia deu thingbul lian tak phe na tang chuan a thil nga mek le alo be seilok angei mai sairal lian mai chu phim khurlu tuk mai hian aron chuak ta zal maya chu thil a han mu chia chu thil a han mu chia chuan chuan voramit meng chu a thip thakher mai tlangwal zaidam tia an soi thin kha tuna zet zong thin rim na le phubalak chak nain alo khat zota ngun thluk lutuk main asilai chuan sairal lu chu a han tin ta wanga chu ti lai tak chuan chu sairal chuan anu chui lai rimlak tum chuan boruaka anar lenin alo hoi kwal mek boka chu ta le ngo chung khok rum khop chuan vor silai chu puak ta dur mai le silai muin asahua ta dek ti hriat lutuk main chu kai puilian zet chu chuan vor silai pu arwal chia chuan sang takazuang kangin thanglama chuan ari thlata rum mai ani sairal thom chu thui fe ri thlarum rumin thanglam lamsom nga om vela chuan are tamaka thom dang om tak lawa chuan asilai mu chu thun khat thale in alona thingkung atang chuan achuk thlata a leya chuan dingin thokan lawang wanga phim khul takin thanglam sairal lum thak na lama chuan achuk thlave ta ni chu sairal chu alian thahem hom boka alum na nu ma po abel thahen hun khop maya thisena boze izui bok in ring takle phim khurlu tuka chuk zelin athom hriat top na nia hriat na po a hnai ta hle bok thingtlukar bul in phok kau tuar mai hi athang lamsom ni vela hla chuan omin azungin lei a photel na po thuk tak mai na khuar duk mai bok chulai kautlang bel deuh tul mai chuan amit ala hle maya ngun le zualin aom na tang chuan a han bi nan le a thi sen tharlam tak mai in ta sen thot hi a hu thai ta ni chulam pan chuan in ral ring taka silai tin ko ran chungin thingbul khuar chu apan thlata hriawa arin ange in sairal mai mor awamuta om na lai changa alan chian thai chi lo wang chuan tle mina han pan hnai le dewa adu thu sa ma chiang in alang thai ta ma se acheto ho lo atum na taka fuani ngat chuan acheto tur ani lo reng ani
a chian nan chu sairal lua ka tum chuan uluk takin a han tin le wanga a han ka puak le ta dur maya chu sairal bek tak maya chuan ver sotin a nging deuh loi nge ni ma se eng tin ma che zui tak lawa chuan a thi chiang hle ti a heta a chol te sa tin a han sin fel nu chuan ria buk lam chu apan san ta nga la ni buka thlen meu chuan khua po lo tlai to hle maya a thian dang te chu lo thleng kim to in silai ri vai ni ngot an ria ta wang chuan beisai nei takin chuan vor chuan lo thlir thap hloma valupa thuam loi chuan lo be thua in kan pasal tha thal thari a fiak tha thuai boka beng chung alu hne ngei mai kut bengin khua kan lut lo tura kan lo in ngai ngota enge chan chin te alo ti thuaya chuan vora chuan asaka chungchang chu han sai liam ve satli mai boka alat lai chelu tuk lo boka a hlalu tuk lo bok nen sakai ruang omna lam chu phur takin an pan chho ta nga la a munan han thlen chuan khuwa po thim deuh chal to nge ni chol chin na an han hai hong zet chule an tre rual dual loma chu tianga lian sairal an han muthut chu an phu chiang kher mai an nin tong lawa chuan vor nen ber kher an hanin tong chu van nei an in ti in sairal van doi zia po chu an sha chiang tlang khop mai akea ve phur kopin thingtuai lian thachel trol an han sat boka thingtuai chu alaya rol tlangin an vok zon thatalo lopa buk tual an thlen chuan chu sairal ruang chu an bel chianga silai mulu nu ma tang chuan voi khat ka po chu atok voi hle tian se theita chu sairal tan chuan dam chuangai naum lo zia po an sha chiang tlang hle ni chuan vor silai ka thiam zia chu sairal lua ngen mulu nu ma tang chuan alang chiang hle bok chutia sairal ber athi ta ka chuan an thla po amuang suai hle a tuna chuan tumpang chal chu an thlur bing le zual thei tura po anin ngai ta bokani tlangwal rual ta chu an phur tlangin then khat chuan sairal kuthlak ve renga ti in alua te azak do ta chuan an han kap ve chuai boka valupa thuam loi chuan khap da in thu oi takle rual u te thu ngai chang zelin anti tur ang te chu anti ta sang hloma chutia tlangwal rual te an rik teng tung lai chuan vor chuan tumpang chal lian lutuk mai alakap theitlat lo mai chu a sathiam lo hle maya zingkara chafuna si puikha han bei sei that le chu atum ta a ti tu chulang ang te an ti zo chuan choi zai an rel ta nga la chote anei kham chuan buk tual mai pui enga chuan thukual thapin tlangwal then khatten ti tak zetan ngena wangin sairal aka dan chungchang chu a han soita a van nei thilwang liaw ani thu te soin in ngai tlom tak chungin a han soinel nuala zante a reita ka wang le chu ma adu wangin mut mai adu thu soi pa in a han ding luai boka buk chunga chuan lut lang halin mutmun aram zuita ni zingkar war chia na thawin chaching chu a han bok mola midang te tho ma chuan buk chu asanin si puilam pan chuan tlang lam chu apan ta ngal wanga tlang zol han thlen chho chuan thomri wa ngai changin a han ding wanga ni po a chu to wangin zingka ni chuak lomin sawa chitin mai chuan an thei to ka moin thoman chu chi aloma chuti rualin leikap sen nu pa po thasa tak main thingzara an loin koi ve zuai boka zong rual khat chuan mongra tlanin abuk thalai lai chu timna nei lek lo hian an lo bo ve pop boka chu tiang kara chuan thom han lak bing chu thil har sa tak chu awan ni chiang kher em ma se hlo cham tum mi alo huleng wala tan chung nung cha te aw rol le thom chu chuan a thil tum chu ati bala lo chiang kher mai phim khur takasi pui ruam chu pan hriawin thil chele rizeu po mua hriat mai tum lo takle
rulang mai thom nei lo hian apan thlata zal zala amania aom na thingbul a thleng trep tia chuan si pui kam le lama tang chuan thom ron chuak ta nge a aleira min thil tlari ham te po chu chuan vora chuan awa mu thei hialani man mo chul ti ria in rang takin thingbul chu phen thuaya asilai chu en dik thuakin thingkung a han lon kai na man ni to hek lo le zoi muang in asilai cheng chu a han kaw raya chuti lai tak chuan tumpang pasal thana zong in an ka thei lo chu soi lo a bei pon bei ngam lo tumpang chal kizar bung mai chu aron lor ta ruau mai le adu aya hlat deu wangin do thei takin ang hak sama tuna chuan tumpang chal pon si tu e do chanta ache dan fing le fim khul tak mai chang ringot po chuan sadang te ai chuan adang lamin hu hanga tak zet to ni abeng le mit fing tak mai chu amang thang ani ti hriat tak mai hian alen kual deuh chen boka alianin aro pui tham boka zui tu tlip le thawi lo fashion ponga in chuan vora po chu an ron vir deuh hat to nge ni chu tak mai chu tumpang chaltan ral khel dar ri tluk ani awangin chuan vora chuan chetlak achul to hle ani ti hria in si pui chung leili la thleng che lo deuh ma se uluk lutuk mai chuan han tin tawang wanga achal dar chu thel atum lo kher mai asilaya han met per tur chia chu tumpang chal chu aron hoi chuak ta thut maya chu vele anar chu phit le ta dur mai lam ni om vel hi a han tlan duta chuta han ding mar le chia tia chuan chulai si pui rom le mual khok rum khoparing chuan vora silai chu apuak le ta dur mai le chuti rual chuan tumpang chal meu po chu kat ta dor maya luk le din formin akiro pui tak nuai amit kau ding lam chu a he khuam maya chuta tang chuan thi center lam tak mai hi aron chik chuak zuai boka man mo takin chuan vora chuan asilai muruaka chuan zena han beng le ngal mola han so le zungin silai mun ho na tak ngial po thun le na man om to hek lo le tumpang chal lu hai zual pui re tur han ding char le chia chu atom na tang chuan chuakin ama aya naya chuan a han hnai chil zui tamaya tumpang chalin alam aron hoi phei le chia tia chuan vor silai chu apuak sen le ta zor mai chuta zet chuan tumpang chal meu pon a chal dara silai mulu zet chu atua tabik lo ahong atom choi maya a op tarup mai le asir zong atlule in ake chu aleng ta ot maya dau chhum ngo pui ti ming thang tu le pasal tha tam takte be seina lo ti top sak to thin tu tumpang chal chu afam ta rang takasilai mu thun le sokin chuan vora chu atlan phei ngal thuaya tin chil tak mewin aluwa chuan han kap le thuai maya chatu reng om talo saruang chu chol chinin alama de ubok nen midang te chuadar ma ngai buk thlen man tumin buk lampan chuan chakmang kheng mai chuan alet le tapar para apa lo suang tu thin tumpang chal ngei mai a han ka meu chuan tlangwal in ngai tlom chuan vora meu po aphur ngang mai akal chak boka buk lama om ten tuk chuan an lo ei chan tia chuan azuk po ta hlol maya chutia chuan vora ha mel tak mai ron lang ta hlol mai chu an ngai a thalo tlang ngei mai rang takaron pan khom ngalin ngai thalo le be sei nei sang rutaksi in chanchin an han zop thuaya chuan vora chuan tui uma tui chu a han dot khola chu mi hnuwa nui sak chung hian tumpang chal chu afam ta chu thu an han shezet chu dau chhum nga pui khok rum khopa au durin a then buk chunga tlan lutin silai an ron la